Thirtu leh ngaithlatute zawng zawng Hringnun Chaw YouTube channel atangin chibai kan buk leh vek a che u. Awle vawiinah hianin Pu Vana nen kan rawn thu leh a, zirlai pawimawh tak mai zir turin chawlhni zirlai, zirlai parukna vawiinah kan en ho leh dawn a ni a. Vawiina kan zirlai thupui tur hi han en hian tawngtai thin mite tih thupui a rawn hmang a ni a. Chuvang chuanin tawngtai mi vek kan ni Kristian chu, chutah chuanin tawngtai hi engtiang taka pawimawh nge ni, tawngtai hian eng takin nge thil a tih theih Tawngtai nun hi eng nun tur nge, tawngtai dan tur chu eng nge tih zawng zawng kha vawiinah hianin kan thiam leh phak ang tawkin kan rawn sawi leh dawn a ni a. Thirtute pawh rilru tawngtaina nena thinlung inhawng taka lo ngaithla turin a hmasain kan han sawm leh cheu ni e. Tichuanin kan vawiina kan thupui tawngtai thin mite tia changvawn an rawn dah chu Psalm number 160na Chang khat leh chang hnih thu hi a ni a. Tichuanin he chang, he thu ka chhiar zawhah hian Pathian hnenah tawngtaina ka nei eng a, tichuanin thupui lampangah kan lut chho nghal mai dawn a ni aw. Chang vawnah chuan, Lalpa chu ka hmangaih a ni, ka aw leh Khawngaih ka dilna te chu a ngaihthlak avangin, ka lama a beng a rawn dawh avangin ka dam chhung zawngin amah chu ka ko vang. Kan thuchhia te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmai lo kun ang. Lalpa min hmang min enkawltu van ropui a mi. Vawiinah hian Pu Vana nen hun tha hun dawm min pe in i thu zirna hun tha pawimawh tak mai min an buatsaih sak leh min an chhawp sak leh hi lawmthu kan hrilh che a. Vawiinah hianin kan thiam leh thei ang tawkin thupui pawimawh tak mai tawngtai thin mite tih chungchang kan sawi turah hian tianglai zirlai pawimawh tak mai keini piah lampanga a lo ngaithlatuten a hlawn tam tak an chhar thein tur atana mal min sawma min awmpui a thlarau hmun khat min pawl za tur chein i Fapa Isu Krista hming thianghlimin kan rawn dil e. Amen. Amen. Pathian nena kan inbiak pawhna pawimawh tak hi tawngtaina a nia. Chu chu vawiina kan han zir chhoh tur chu a ni ta. I kan hun kan hmasa lampang tih la kan enge khang Mosia tih te Davida te a khatiang zawng zawng Josefa te pawh khan niang chu an an zavai mai kha tawngtai mi vek khan lo ni mai a. Chuan chuanin an hnung zui tur kan nih chuan tawngtai mi kan nih ngei ngei ngai a. Kan Lalpa hi hah thei lo a maw thil tih theih loh a nei lo va min hre chiang lutuk a. Chuvang chuanin kan mamawh engkim a hnen kan thlen hian kan Pathian hianin kan duh leh mamawh hi a hria a, min tihsak mai dawn a ni tih kha kan rin a pawimawh em em a, bang lo tawngtai tur kan nih chu. Hei Pu Van chuan kawppui nei tawh a, kawppui nen inbe loin kum khat vel awm tau lang chuanin in inkar kha engtin nge awm ang tawh han ngaihtuah ringawt pawn a buaithlak viau mai thei tawh. Chuvang chuanin Chutiang ang chiah chuan Pathian nen kan inkar pawhin kan inbiak pawh thei tur tawngtai kan tawngtai loh chuan engtin nge kan inkar kha lo awm ang tih kha kan ngaihtuah thiam a pawimawh em em mai a. Tichuanin Bible-ah chuan tawngtai thin mi chi hrang hrang min rawn pe a, vawiinah pawh kan en chho dawn a chungah chuan chumi hma chuan engtiangin nge kan tawngtai anga maw eng thil dilin nge kan tawngtai ang tih pawh kan lo hriat theih phah bawk anga chu bakah An tawngtain ten midangte nun a ti dah a tih danglam dan pawh kan lo hre thei bawk dawn a ni. Chung mite chanchin atang chuan, Ni e, kan tawngtaina hian keimahni nunah mai ni lovin midangte nunah pawh nghawng lian tak a nei thin reng a ni. Keimahni ah chauh ni lovin midangte ah khan nghawng a va nei dawn a nih chu tawngtaina khan chu chu pawimawh lutuk a. Tun karah hian Bible a tawngtai mi leh Pathian nena inzawmna nghet tak kan neih theihna atan tawngtai pawimawh zia min hmuhtir tu thenkhat Zirlai kan zir ho dawn a ni. Tichuanin Sunday ni zirlai khan kai chho nghal dawn mai ila. Tah khanin mi rinawm Daniela tih kan han hmu a. Daniela kha kan hriat danah chuan tawngtai mi nia, ni khatah vawi thuma tawngtai a Jerusalem lam hawiin tih kha kan hriat dan a ni mai a. Tah chuanin tah khanin Daniela chungchang rawn dah khan mi rinawm a rawn ti kher a, tichuan Daniela a rawn dah a. Enge Daniela atang hian zir chhuah tur kan neih? Tin an tawngtai ni khatah vawi thum kha engvanga tawngtai nge ni? Tin, Jerusalem lam hawi kher an tawngtai bawk a. Tin, harsatna lo tawh changin a tawngtai tam phah em? Maw? Tin, harsatna tawh lo lo hlim deuhin vawi thum tho kha mi tawngtai tih te enge a nunah hianin zirlai zir tur kan neih tih kha min an sawi an sawi nghal ila tawh. Ni e, mi rinawm Daniela atanga zir chhuah tur tam tak kan nei dawn a hei tunah Sunday nia kan kal ta. I sawi ang khan. Daniela chuan ah Bible-ah Daniela kan hmuh hi rinna pasal tha ropui tak tak zinga mi a ni tih kan hria. Chuan Daniela chuan a rilruin khang ah lal chaw lalin a hma a ding tur a khawn bawltu ni tura a ruat te kha lal chuanin chaw tha leh lal chaw lalin a ei thin ngei uai in te khatiang sa chi hrang hrang mai te khan khang mi te kha chawm a tum a mahse Daniel-a bungkhat chang riat a kan hmuh ang khan Daniel-a chuan a rilruin lal chaw leh uai in in thin te chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat a, a ti a ni. Daniel-a chuan inkhang a lal chaw hmanga intih bawlhhlawh loh a tum tlat a, chhan chu lal ropui Nebuchadnezzar-a chaw ei thin kha chu sa bawlhhlawh te pawh awm thei a, chuvang chuan uai in te pawh kha a that loh zia kha a hria a. Tichuanin amah leh a thiante pathum te nen khan fiah kha a duh ta tlat mai a ni Daniel-a chuan. Keini chu thlai chauh kan eng a, tiang chuanin heng mite nen hianin tu zawk nge tha zawk ni sawm chhung min fiah la tiin lal chhiahhlawh mitil reh hnenah khan a ngen ta. Pathianin a khawngaih tir a ti chuan thlai chauh kha an pe ta a ni. A story kan hriang a ti chuan ni sawm hnuah an thian pathum kha Khang midang Lalchaw leh uaiin ei thin te ai mah khan a let sawm khan an lo tha zawk tih kan hmu a Bible ah chuan. Chuan a thiante pathum kha i Pathian pawn mal a sawm a, hei an pathum hnenah hian Pathian chuanin hriatna bakah maw Thu leh hla finna lam te thiamna kha a pe bawk a Pathianin. Daniel-a phei kha chu inlarna leh mumang hriat thiam theihna kha Pathianin a pe tlat mai a ni. Tichuanin Bible chuan Daniel-a hi mifing niin a sawi a, a chhan pawh amah ah hian Pathian thlarau a awm a ni tih kha kan lo hmu a. Hei a bung leh chang tam tak hi Daniel-a A bung khat atanga bung sawm kan en chuan hetah hianin chiang takin kan hmu a. Daniela thian pathum te kha Daniela a ni a, Hanania a ni a, Mesaela, Azaria te an ni. Amaherawh chu khang hnam te hming an han phuah khan Beltesazara tichuan Sadraka, Mesaka, Abednego tih khan an lo pu ta a. Heng te hian Pathian nena inzawmna nung leh nghet a neih zia an ti lang chiang em em a. Pathian tana an inserh hranna kha kha a ropui em em a. Tah pawhin Daniela tawngtaina ah chuanin tiang hianin mumang Nebuchadnezzar-a khanin a hmuh khan Durai phai zawlah mumang milim lian pui mai ding luah mai kha a hmu a, chumi hrilhfiah thei tur chuanin Pathianin finna pek thu kan hmu ni. Tiang hianin Daniela chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Daniel bung hnih chang 23 kha chhiar ila. Bung hnih chang 23. Aw ka thlahtute Pathian, finna leh theihna mi petu, i laka ta kan thil dil tuna mi hriattirtu chu lawmthu ka hrilhin ka fak a che, Lal thil phut chu min hriattir tawh si a, tiin a sawi a. Nichina kan sawi ang khan Pathianin Daniela kha finna a pe nasa em em a, mumang hrilhfiah theihna pawh kha a pe tel bawk a ni tih kha kan hria a. Tichuan Daniela chuanin Pathian in hriat theihna a pek avang khan Pathian a fak a, lawmthu a sawi a ni. Tichuan, rilru tha fawr pu a nih avangin hotu dangte leh thuneitute lakah langsar bik larh a ni a, Lal pawhin ram pumpui hotu ah khanin thuneihna kha a pe ta a ni. Daniel hi Pathianin mal a sawm a, tichuan Nebuchadnezzar-a pawh khan Pathian kha a lo hriat phah ta a ni. Daniel-a tawngtaina hi a ropui em em a, Lal Daria hun laiah pawh khan amah tihlum dan kawng kha an zawng ta tlat mai a. Amah han hek dan tur kawng an ngaihtuah khan amah khanin tlin lohna leh fel lohna hei A ei ru em tih te, engtiang kawngin nge ah kan hek thei ang tih an ngaihtuah khan hekna tur kha Daniel-a nunah khan an hmu lo reng reng a. Chuvang chuanin thil pakhat an hmuh chu Pathian a Pathian hnena tawngtai thin dilna thlen tir tih kha an hriat avang khan Lal Darian hnenah khanin khang Lalkhawn bawihte khanin dilna thlen thei ni eng emaw zat chhung hianin an lala hnenah maw hnam dang hnenah Pathian an Pathian te hnenah maw dilna thlen reng reng chu Sakei bak nei pukah thlang rawh se tih khan Lal hnenah i hnenah chauh lo chuan an ti ni. Chumi ni bang chuanin chutiang a ti lo chu Sakei bek nei pukah thlak tur tih khan Daria Lal Daria pawh khanin Persia dan danglam ngai lo tih kha a nih vangin hming a lo sign hnan ta. Tichuanin Daniela kha chung chu a hriat chuanin mak em em mai chu Daniel nun hi a tawngtai kha thulh chuang lo reng reng mai ni. A tawngtai thulh chuang lova tiang hianin Daniela bungruk Chang 11 hi han en ila. Tin, Daniela chuan thuziak chu hming ziak hnan a ni tih hriat ve leh a inah a lut a, a pindana tukverh te chu Jerusalem lam hawia hawn a ni a. A hma tih dan ang bawkin ni khatah vawi thum a ṭhingṭhi a ṭawngṭai a, a Pathian hnenah lawmthu a hrilh a. Tichuan, Heng mite hi an inkhawm a, Daniel-a'n a Pathian hnenah a dilna leh ngenna a hlan thin tih an hmu chhuak ta a. Daniel-a khanin harsatna tawh changin a tawngtai thin a. Khang lal thupek leh tihlum theihna dan sakei bak nei puk chhunga peihthlak a nih tur thu te pawh kha an phiar rukna a ni tih a hre reng tho. Tichuanin ka tawngtai min hmung a, tichuanin min peih ang tih pawh kha a hre reng tho. Mahse, Pathian a biak kha thulh chuang lo reng reng a ni. Chu chu a ropui em em a, Jerusalem hawiin kawng khar maw an khar thin a, tichuan a hawng a, tin a thing thi ngeiin a tawngtai thin a, Pathian hnenah lawmthu sawiin a hnenah dilna a thlen thin a ni. Tah hianin harsatna leh Mang ana keini pawn kan tawk a, chungah chuanin tawngtai kan lo thulh em tih kha Daniel-a nun atang hian kan en tawn tur a nia. Daniel-a ang chiah hianin harsatna te mang ana te lo thlen hianin kan tawngtai dan ngai kan tawngtai zel tur a ni tih kha hemi atang hian kan hmu theiin ka hria, kan zir chhuak theiin ka hria. An pawimawh em. Daniel-a kan Daniel-a tih a nih dan kan hriat hma hian Daniel-a hianin Pathian lakah a lo rinawm hle tawh a, a lo tawngtai ziah tawh a, a lo dilna zawng zawng, harsatna zawng zawng a lo thlen fel diam tawh a. Tah chuanin ropui ka tih em em mai chu, keini chu harsatna kan han tawh hian Lalpa, Lalpa kan ti kan tawngtai vak vak a tawh, harsatna kan tawh hian hlimna kan tawh chuan a reh leh vung vung a. Mahse Daniela chu a pangai reng a ni, a pangai reng. Ka lai kha pawimawh khawp mai a. Tih than ah a lo nei ni. Kar hmasa a kan zirlai ang deuh khan. Tih than a kan neih reng reng hi chu kan va ti hluai chuang lo va, kan tih dan ngai khan kan ti reng a, entir nan zing tawngtai kal thin, tih than a nei thin kan lo neih chuanin a tih hluai lampang kha ngai lo, a tho hunah kan tho a kan va tawngtai a tiang khan Daniel pawh chu tiang chiah chuan Pathian nena inzawmna kha nitin a lo ti thin a nih chu. Chuvang chuan keini pawn tih thana kan neih hi a ngai khawp mai. Nitin Pathian nena kan inzawmna ti nghet zel tur chuanin tawngtai nei tih thana kan nei zel a ngai a, Pathianin kan inlei chin a, a lo nghet zual zel ti chuan Pathian chuanin min lo chhan chhuak dawn a, min lo pui dawn a, pui kan ngaih hun apiangah leh hmel min hmuh tir zel thin dawn a ni tih kha zatang kan zir chhuak thei ta hle. Daniel khan a tawngtaina kha Pathian nena an inkar tih ngheh nan a hmang a. Tin, Daniel-a kha tirah chuan mumang hrilh fiah theihna te, inlarna te kha nei reng reng lo, mahse a rinawm hmasa tlat a. Tah chuan Pathianin hriat theihna kha a pe mai chauh zawk a ni. Chuvang chu Pathian hnena kan rinawm a, a hnena kan kun tlat chuan Daniela ang em chu ni thei lo mai la, mahse Pathian in ropuina thil tih theihna min pe thei ni tih kha kan rin thar pawimawh em em a ni. Chu chu Daniel ta kan zir chhuah tur pawimawh tak niin ka hria. Tah hianin tawngtai nei tih thana kan lo nei loh chuan kha tawkin harsatna kan han tawk deuh a, kan va ti hluai a. Thil a rawn thleng pangai leh a, kan inthlah dah leh a. Tih thana Pathian hi nitina biak pawh a tih thana kan lo neih loh vang hi lo ni fo thin a. Chutah chuanin. Pathian hi nitin a tih than a nei a, Daniel a ang a, harsatna te a lo thlen pawh khan Pathian laka a rinawmna kha thlah duh miah lo a ni, ngai reng ti khan thlah a kha kha ni mi nghet an lo tih chu maw rinna kan ngheh dan pawh kha kha entawn tur niin ka hria. Pawimawh tak em. Ale sawi tur a tam a mahse engin kan kal kan loh chuan kan rei tur ang tih hlawm zet rawh a ka rilru ah chuan thil dang kha rawn lut leh tho a mahse kan kal phawt ang a a tul ni chuanin hun te lawm chuan kan sawi leng a maw tichuanin thawhtan hi kan kal leh chuan tawngtai lai a awm dan a han pawimawh tak em pawimawh lutuk tawngtai lai engtin nge kan awm thin tih mawlh mai hi rilru a rawn lang a nih chu maw thil ei tuam tuam chungin mi kan tawngtai ang tih te enge entina chief minister hma ah tawngtai tur pawh an va kal ta ila coat suit nen necktie nen kan va kal va ang chief minister hmu dawn ta ila zawm takin thuam tha nen mahse Pathian hma kan tawngtai dawn chuan kekawr bul nen kawr pawh ha mang lo pawn kan tih chang pawh tam ang. Mahse chutah chuanin mak ka ti ve em chu kan Pathian thatna em em chu kan Pathian chu a zahawm em em a lei leh van siamtu ni chung hian kan tawngtaina han ngaihtuah ta ila Pathian min lo chhan sak ve tho si a kan tawngtai dan kan position kan han ngaihtuah khan engteh Mihring atang chuanin chhan sak tlak lo ngawih ngawih ang kha kan awm ve dawn lai khan Pathian chuan zah ngaihna rawn lan tir hram hram te hi ropui ka ti a maw. Kan thlir ang tak hi chuan Pathian hi chuanin min lo thlir sak lo ni tih hi chu a chiang leh ka ti a. Chutih lai chuan chu chumi lai chuanin engtin nge tawngtai dawn hian awm dan tur tih kha tiang lai hian sawi chhoh leh tur chu a nia. A han sawi leh nghal mai la tawh. Nia, sawi tur tam dawn khawp mai a tah pawh hianin. Ti tawngtaina hi tiang hian han sawi phawt ila ah kan thian hnai vai te maw i thian tha kan rin ngam te kan harsatna kan thlen ngam te i kan hna chungchang emaw harsatna kan neih te kan nuna harsatna kan enge relationship lama harsatna lungawi lohna hlimna te pawh tawh khatiang tam tak te pawh kan thlen thin a kan thian te hnenah khatiang chiah khan tawngtaina hi Pathian hnenah chutiang thinlung maw kan phawrh chhuah chu a ngai ni, tawngtai nei maw? Awmzia chu kan phawrh chhuahna. Kan thian ang maia Pathian hnenah kan hrilh ve vek a ngai a nih chu tawh. Dik chiah chu chu maw? Chu chu NG White pawh hian a lo sawi a, ti hian Krista panna kailawnah khan phek 13 ah khan a lo sawi a. Tawngtaina hian Pathian nen min inzawmtir a ni mai lo va, a rawn ti a. Ramhuai hnenah Pathian ta kan ni tih hriattir nghalna a ni bawk a ni. Tichuanin, zingkara tawngtai tura kan han thingthit hian thim thil tih theihna hnenah Pathian laka rinawm tlat a kan thlang tih kan hriattirna a lo ni bawk a ni. Chu a lo ril lutuk a, tawngtaina hianin awmzia a lo nei vek mai a ni. Ramhuaite lakah te, thim thil tih theihna lakah te Pathian A ta kan nih zia te leh khatiang khan Pathian kuta kan inhlan zia te a lo lan tir a, chu mai a ni lova. Kan tawngtai hian Pathian chuan min pui turin a van tirhkoh te a rawn tir thin a, sual sipai te laka ta humhim leh hliah khuh kan lo ni thin a ni tih a ni. Tawngtai Pathian laka kan lo intuk luhna a lo ni a. Pathian laka kan intuk luh chuanin Ani chuan min tanpui lo thei lo a nih chu. Chu chu a ropui em em a Sam 91 changli kha khan chir lawk dawn mi tah hian Pathian in a min lo hum zia tiang hianin kan hmu thei ang a Sam 91 changli ah khan. A thla in a khuh ang che a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Pathian hianin Min lo hliah khuh dawn a nih chu. A hnena kan intuk luh hian a thu tak chu phawte leh phawlian a ni a ti a ni. Awmzia takah chuan Pathian thu tak hi kan inhumhimna a ni ber tihna a nih chu. Kan phaw chu hei hmelmain min rawn bei a, khata min rawn hliam an tumna lo danna. Kha kha ni kan ral thuam chu Pathian thu ni tih kha chiang em em mai a tin kan tawngtai a hnena kan in lan hianin Pathian chuan a thlai min lo a a thla hnuaiah chuan min lo hum dawn tih kha chiang takin kan hmu a tichuan tawngtai dan position maw tawngtai dan turah hianin. Kan han ṭhing ṭhin rap mai hi chuan Pathian lakah kan inphah hniam hle a ni tih kan lantir a. Tichuan Pathian hmaah kan ṭhing ṭhit hian a hnena kan thinlung a hnenah kan thinlung kan hlan a ni tih chiang em em a ni. Kan taksa leh kan thuchham chhuah te chuan engkim chunga thuneitu a nih zia puang chhuakin keini erawh a thil siam te mai kan ni tih kan lantir na a ni. Pathian hma inngaitlawm a han ṭhing inngaitlawm taka han ṭhing ṭhit hi eh tah hianin Bible chang tam tak Pathian thu mi entawn tur tam tak kan hmu a, kan chhiar vek seng lo ang a tih hian an han sawi zel ila. Daniel-a bungruk chang sawmah pawh khan Daniel-a a tawngtai thingthi a, a tawngtai a, Jerusalem lam hawiin maw tiang khan a tawngtai thu kan hmu a. Luka bung 22 chang 41ah hetah hianin thirtute leh min lo ngaithlatute pawh Bible lo keu ve in lo en ve ula chik zawkin Isua pawh kha thingthi a tawngtai thin a nih thu kan hmu a. Chuan Tirhkohte bung sarih chang sawm rukah pawh khan Stephen-a van lam a thingthi rap mai a, Juda puiten lung an den hlum dawn pawh khan thingthi in Pathian hnenah a inhlan a, a kutah a inhlan tawp a ni tih kan hmu a. Tin, Peteran Tirhkohte bung kua chang 40 khan Peteran Tabithi maw Dorki kan tih a tawngtai sak pawh khan ṭhing ṭhin Pathian hnenah. Tichuanin Tirhkohte bung 20 chang 36 kan en chuan Efesi upa te khan Paula an thlah pawh khanin tawngtaina nen maw an thlah thap a ti khan an lo ti ṭhin a ni. Ding chung emaw maw tawngtai te tichuanin thu chunga tawngtai dan khatiang tawngtai dan hrang hrang kha Bible ah tam tak kan hmu bawk a hei bung leh chang tam tak hetah pawhin a rawn dah a tin a then phei chu hmaia lei sia bawk khup te pawh khan an lo tawngtai thin ni chutiang te pawh chuan awm a hei erawh tawngtaina nen inzawmna hei position hrang hrang hi maw tawngtaina nen inzawmna ni chiah lovin Anmahni aia chungnung zawkte laka an inphah hniam zia an tihlanna a ni deuh ber a ni, a ti a ni. Position hrang hranga hetia thingthi te a then chu lei sia bawk khup te maw? Tichuanin sai puan te an sin a, an lu ah te lei lei vut kha an phul ta a ni. Tiang khan awmzia chu heng hi Pathian hmaah engmah lo mai kan nih zia, mitlawm maw a thil siam mai kan nih zia, min siamtu a nih zia kan lantirna, inngaihtlawmna a entir a ni. Chu chu a pawimawh em em a, engtiang hei thingthi emaw, thu chung emaw engtiang pawhin tawngtai chu kan tawngtai thei a. Mahse, mi thenkhat chu taksa harsatna avangin an thingthi thei kher lo mai thei a ni. Amaherawh chu thingthi thei reng si thingthi duh lo erawh hi chu hei inngaihtlawmna maw lantirna a nih vang hianin thingthi a Pathian hma han tawngtai ngat hi chuanin a dik zaih bik a ni. Thingthi hian kei pawh ka tawngtai ngai lo tun hma chuan. Mahse tun hnuah thingthi a kan tawngtai hian ka tawngtai piang thingthi a tawngtai loh hi ka thiam tawh lo ma thiam tawh lo a. Tawngtai hi nuam em em Pathian hi hei Nel tak hian leh ngen ngawl tak fatena pa te an ngen ngawih ngawih ang deuh hian thingthia han tawngtai hi chuanin a nuam bik a. Taksa chak lohna leh harsatna nei kha chu thu hran lo ni se. A Pathian hma kan intlawh kan inngaihtlawmna lan tir dawn nia. Tiang chuanin kan han thingthit hian Pathian kan ngaihtuahna a lo lut a. I thian tha kan thian tha tak angin maw kan be mawlh mawlh a. Tunah pawh hianin chutiang ti ngai lo kan nih chuan tun atang pawh hian kan tih tan kha a tha khawp mai tih kha tawngtai dan ah khanin tawngtai lai awm dan angah khan hetiang hian kan zir chhuak theiin ka ria sawi bel tur tam tak pawh awmin ka ring. An pawimawh em? A position ah kha chuanin buai tur chu ni lova, amaherawh chu a tira sawi ang deuh khan Pu Duhawma hma va kal ta ila, thil va dil dawn ta ila, kekawr bul nen chhuatah va thu lut ila tawp deuhin. Thil ei pah ten thil va be mai mai la maw chi dawn miah lo. Pu Duh, kan insir khu lungrem a ngai tlat mai, Sangsawn min pe thei ngem ti ta ila, zah loh hmel deuh ti deuh hian ti ta ila, min pek a rinawm lo a ni. Chuvang chuan kan biak tur chu lei leh van siamtu nih tlat avangin kan biak pawh theihna chu tawngtaina a nih avangin a zahawm a ni. Chutah chuan kan incheina neih ang ang kha chu eng pawh ni rawh se mahse zahawm takin Pathian kha kan dawr tur tihna a ni. Awmzia chuan zahawm takin. Chuvang chuanin zahawm takin kan be dawn a nih chuan engtin nge keini pawh hian awm dan tur chu kan hre mai dawn alawm tawh biak dan tur inhrilh hriat pawh a theih chuang loh chutiang chuan tiraw pawh tih theih chuang lo a amah chu keimahni kan hre mai dawn a nih chu. Keimahni hian keimahni atang hian a fiah khawp mai mi ten zahpah lo taka min biak hian kan duh miah loh hi tiraw kan duh miah lo hei Naupang teh te maw chaltlai deuh min lo be ta se kan ai nau daih te pawn hetiang kan duh loh ang chiah khan Pathian chu Pathian chu engkim lal zawng zawng khawvel pum khawvel universe zawng zawng a lal zawng zawng pawh ni se engkim siamtu a nih hi a ropui lutuk a chuvang chuan Pathian hma inngaihtlawm a. Ṭhing ṭhia a bawk khup te emaw maw inngaihtlawm taka Lalpa hnena ṭawngṭai hi a pawimawh em em a, kan tih theih chuan chu chu a ṭha ber a ni. A ti thei lo, ṭhing ṭhi thei lo, kum upat chak lo tawh lamah phei chuanin a harsa a, mahse ṭhing ṭhi thei reng sia, ṭhing ṭhi duh lo maw a tiang kha chu rilru Eng emaw inbuatsaih chu ngai ve a ni. Inbuatsaih maw? Tun atang hianin inngaitlawm takin Pathian hma ṭhingṭhia ṭawngṭai hi kan practice thei nghal a ni. Tah khanin ngaithlatute pawn zawhna in nei mai thei a, hnathawhna hmunah te, school kalna hmunah lirthei khalh lai ten ṭhingṭhit thei hleinem chu tiangin awm thei hleinem tih te pawh kan rilruam mai thei a, amaherawhchu chu kan hriat khawp reng tur chu I lei leh van siamtu hi kan Pathian a nia. Khawi hmunah pawh engtik hunah pawh tawngtai thei, rilru tawngtaiin pawh kan tawngtai thei. Ṭhingṭhit kher tur tih kha kan rawn sawi a ni lo va, amaherawhchu kan biaka hi a zahawm em avangin zahawm takin kan tawngtaina pawh hian zahawm takin kan be tur a ni tih kha kan hriat thar a pawimawh em em a. Chuan a tira rawn sawi ka keimahna ka lo chian thar em em chu maw? I kan tawngtai hian Pathian hian heti kan tawngtai hian thil tih theihna a neih zel rawn sawi a tawrh. Kan tawngtai hian thil hi lo ti thei em em a, lei leh van siamtu, engkim siamtu, engkim ti theitu ni tih kan pawm a ni tih lanna tih hi tih tar lanna a ni tih ti chiangtu chu tawngtaina a ni tih khan ka man chiang lutuk a nih chu keimah khan tun hma zawng ai khan maw a chhan chu Naupan lai chuan nu leh pa te thil kan dil thin a, min tihsak thei tih kan hria kan dil thin a ni. Kan ring tawp a ni. Nu leh pa te kan ring tawp zel. Pathian ang tlukah deuh thaw kan ngai naupan lai chuan. Khatiang chiah khan kan Pathian a hi engkim ti thei ni tih kan rin a hnenah kan tawngtai hian Setana hi lo thinrim dawn lutuk tih lai tak hi ka rilru rawn lang chhuak chiang lutuk a chu chu a ka sawi fiah chhuak zo lo pawh a ni maithei a mahse keimah kha chuan chiang a nih chu maw chuanin ṭhing ṭhing e han ṭawngṭai hian nihna takah chuan i i kan inngaitlawm lutuk tihna a ni inngaitlawm tak kan be tur a ni kohhran inkhawmah chuan kan ṭawngṭai thei ṭawngṭai zan angah pawh ṭawngṭai pawn mahse tuna kan sawi zawk hi chu a huho ni lovin mal tlat nuna ṭawngṭaina zawk a ni chu chu ni nei tur zawk a ni tih kha a tawp nan kan rawn sawi leh hram a ni chu. Pawimawh lutuk. Tichuanin Thawhlehni khan kai leh ta mai la tawh. Thawhlehni ah hian Pathian nena leng dun thin Enoch-a a rawn tia. Enoch-a hi zawhna a awm thin a. Tah pawh hian Genesis bunga chang 22 leh hnih li hi kan chhiar phawt ang a. Tah chuanin ka hi kan sawi chho leng a maw. Hnih hnih atanga hnih li ah chuan tin Methusela a neih hnu chuan Enoka chu kum 300 chhung zawng Pathian nen an leng dun thin a, fanu leh fapa te nei leh hlawm a. Tichuan Enoka dam chhung zawng zawng chu kum 300 leh kum 60 leh kum nga a ni a. Tin, Enoka chu Pathian nen an leng dun thin a, tin a awm ta lo va, Pathianin a la bo ta a ni, a rawn ti a. Tah hianin kan hriat tur chu Enoka Vana kal Pathianin nung chung a lak chhoh ni lo hi Enoch a dang an awm tih hi kan hriat a pawimawh a. Chu chu Genesis bungli chang 70 kan lo en chuan Kaina fa Enoch a kha awm tho a ni. Chuvang chuan hei hi kan hriat hran a pawimawh em em a. Chuvang chuanin Enoch a vanga zirlai tunah hianin inhnial tam tak pawh a awm a tih kha ka rawn sawi kai zawk a nih chu. A chian leh zual nan chu Enoch a kha bungli chang 70 ah tho a awm kha kha kan lo en dawn nia Enoch a pahnihin a awm tih kha. Tichuanin Enoch a kha ah khanin. I Pathian nen an leng dun thin, kum 300 chhung an leng dun thin tih kha kan han hmu a. Tah chuanin kum 300 chhung leng dun thin nih chuanin Pathian duhzawng a awm rawngbawltu ang kha a ni ta. Tah chuanin a nungchang te a mizia te khan eng ang takin nge rawng an bawl chhuah thei anga a awm danah khanin Pathian ropuina eng ang tin nge a tar chhuah theih tih kha kan zir chhoh tur chu niin ka hria. Min han sawi zau sak leh nghal la teng lah khan. Pawimawh khawp mai nia kan zir chhoh tur hi. Enoch atang hian hei Pathian nena leng dun len dun dan kan zir dawn nia. Nia ni chinai sawi kha a tha a pawimawh ka ti khawp mai tunlai thangthar te hian Book of Enoch kha maw an ngaithla thin a. I mahse Pathian thu nena inmil lo tam tak a awm a ni. Chuvang chuan Enoch-a hi Bible chuanin Kaina fapa Enoch-a a awm a, tuna Enoch-a Pathian nena leng dun thin, kum 300 leng dun thin a tih taka hi chu Setha fapa a thlah Adam atanga chhuan sarih te kha a ni tih nichin a rawn sawi zawk kha ka rawn belh zawk duh ni chu maw. Tichuan thil pakhat Enoch-a chungchanga lo lang chiang ta em em chu Enoch-a hi tawngtai fan fan mi ni tih kan hmu a. Chutiang a nitin Pathian a pawl thinna avang khan Pathianin an inzawmna kha a lo nghet deuh deuh a. Tichuanin khatih hun lai khawvel kha a bawlhhlawh em em a, sualna kawngah khan an lut thuk tawlh tawlh mai a ni. Tichuanin Enoch-a erawh Pathian rawngbawla hun hmang zoin maw chutianga awm theih chhan chu Pathian rawngbawla hun zoa thi lo leh vana a nung chung lak chhoh a nih theih chhan chu Pathian a rinawm reng vang chauh a ni a ti a ni. Pathian a rinawm em vang chauh khan a ni. Rinawmna kha Tih thanah khan Daniel-a pawn a lo neih ang chiah khan Enoch-a pawh hi nitin Pathian a pawl thin avang khan Pathian nen an inzawm a. Chu chu tiang hian Enoch-a khan phur taka Pathian rawngbawlin a hun zawng zawng a hmang thin a. Chutia a bawl mawlh mawlh pah chuan Pathian nen an inpawl pah reng thin bawk. A hnathawh tur chu a hau tak poh leh tawngtaina hun pawh a hmang nasa mai thin a ni a ti. Hei hi entawn Tur hi a tha lutuk a, kan hma thil lo awm thau tak tak hnathawh tur kan nei nih chuan Enoch-a te ang hian tawngtai sauh mai tur kan lo ni tih na nen chuan tawngtai nasat tur pawimawh khawp mai. Pathian chauhin a pek theih van lam hriatna dawn chak a tui hal leh rilṭam em em in fianrial hun a hmang thin a, tichuan Chutianga Pathian a pawl thinna chuan Pathian nungchang an ang put leh zual deuh deuhna lamah a hruai lut zel a ni. Helai hi pawimawh tawh. Tikhanin fianrial hun a hmang tam a, Pathian chauhin a pek theih van lam hriat maw, van lam nungchang hriatna kha a lo nei belh zel a, Pathian a thlahlel em em a, tikhan nungchang a nei chho belh zel a. Tichuanin Pathian anna lamah a chhang zual deuh deuh a ni. Chutah chuanin khang lai misual tam tak te pawh khanin Enoch-a kha khang misual te pawh khanin Pathian nungchang a an chhoh zel dan kha an lo hmu thiam ve a nih chu mak an lo ti em em a. Tichuanin ih hei Ellen G. White ziak thla tubul te leh zawlnei te phek 66 67 ah khan Enoch-a chanchin kha kan hmu a ni. Enoch-a ang khan kan vela awm mite tan tangkai leh an mamawh te hriatsaktu kan ni thei a. Nimahsela chu tiang ni thei tur chuan Pathian nen nitin kan len dun a ngai thung. Pathian nena len dun Enoch-a atang chuan kan zir theih chu. Pathian nena an len dun dan ni china kan sawi ang khan a thil tih tur apiangah khan Pathian duh zawng a ni angem Lalpa hei hi i duh zawng a ni em ka thil tih tur i tih khan Pathian kha a be mawlh mawlh a ni tiin a tawngtai thin a ni tih kha Enoch-a chuanin kha kha a nun dan tawp a ni. Pathian kha engkim a rawn tihna a nih chu a tih tur zawng zawngah khan Pathian duh zawng a ni lo ang tih kha a hlau em em a kha kha khatiang a nih khanin kan vela mite tan hian keini pawh i eng kan che chhuak thei dawn a nih chu nitina Pathian nena ah kan len dun thin a ngai ve chuanin kan eng thei dawn chauh a ni chu kan vela mite tan hian Pathian nena kan len dun a Pathian nena inzawmna thuk tak kan nei lo chuan kan eng thei lo a chuan kan vela mite pawh hi kawng eng. Kan kawh hmuh thei lo anih chu. Pathian nena inzawmna hi a ropui lutuk a kan mamawh ber a lo nih chu maw. Engtik hunah leh khawi hmunah pawh kan tawngtai thei a. Khawvelah hian Pathianin min rawn hmu thei, min rawn hmuh theih loh tur hmun pakhat mah awm lo a ti a tah hian. Chutah chuanin i Bible chang a rawn dah hianin Psalm 34 chang sarih hi kan chhiar dawn mi draw. I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ta hi khawiah nge ka tlan bo vang? Umm, chang 12 thleng kan chhiar chuanin khawi hmunah pawh Pathian a lo awm zel a, tlan bona reng reng a awm lo tih kan hmu a ni. Chuvang chuan khawi hmunah pawh awm ila Lalpa hianin kan tawngtaina te a hre vek a, kan khawi hmunah pawh awm ila tawngtai hi kan thlah hlam tur ni lo. Lirthei kan chuan lai pawh hian tawngtai mawlh mawlh mai tur. Kan hma thil tih tur kan neih khan Lalpa chutiang khatiang chu hei ka ti dawn a, i duh zawng angin tih ka duh a tia Pathian hian inhlan mawlh mawlh zel mai tur. Hna kan thawh lawk loh lai pawn hei keimahin ah aw ka inveng thei lo nangmah min veng ang che. Vanduaina lakah hian tumah kan inveng thei lo. Pathian hi min veng tu nia. Chuvang chuan khawi hmunah pawh awm ila Pathian hnena kan inhlan a, tikhan Pathian nena chuan kan lo leng dun a lo ni chu, Pathian nena len dun chu kha kha lo ni. Kan inhlan khan Pathianin min lo hum him a, min lo awmpui ta chu. Min lo awmpui chiah chuan Pathian nen kan leng dun a lo ni chu. Chuan Pathian duhzawng anga awm kan duhna kha Pathian awmpuina kan channa a lo ni bawk a. Tichuanin tah hian tawngtai hi ah Rilru tawngtai mai te hi lo awl a ni. Mahse, a ri ngeia tawngtai hi a pawimawh zia tah hian tawi tein han sawi la. A ri ngeia tawngtai erawh chuan zawi tein kan cham a ni emaw, kan tawng dan pangai ang vela ringawt ringa kan sawi a ni emaw, Pathian a awm ngei a ni tih hriatna chiang tak kan lo nei thin a. A awm dan chu rilrua phun mai mai loin a ri nge kan tawngtai hian Pathian a awm ngei a ni tih hriatna kan tawng chhuah hian kan bia a ni. A awm ngei tih kha a lantir a nih chu. Tichuan ani chuan kan dilna a lo ngaithla in a hnena kan thil thil pawimawh tak sawi tur kan neih a ni a ni tih a lantir thin bawk. A hnenah thil pawimawh tak sawi tur kan nei tih ni a ni tih kha a lantir thin bawk a. Hetia kan biak hian a ri ngei a kan sawi hian rilru mai mai chuanin ti hian a tih theih a, rilru mai ngaihtuah mai mai na kha chu bia la ni lo a ni. Tiraw? Tunah hian tiang kan awm ta, ngawi reng ta ila inbia ni thei nge lo. Chutiang chiah chuan ka bulah i awm ngei ni tih hriatna lantirna tur chuan a ri ngei a ka biak che kha ngai. Ngawi renga in en tlawk tlawk ila awmzia kha awm dawn lo ni chu. Chu chu Pathian a awm ngei a ni tih leh kan mamawh te thlen kan thlen theihna a awm ngei ni tih kan hriatna chu a ri ngei a kan sawi chhuah hi ni tih pawh kha a rawn tarlang bawk a. Enoch atang hianin Pathian nena len dun dan kha kan lo hmu fiah thiam a, kan thil tihna apianga Pathian kan rawn a, Lalpa duhzawng a ni em tia kan tawngtai kha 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 kan zir chhuah theih niin ka hria thawh leh nia khan. Ni e, a ri chungchang kha ka rilru a rawn luh danah chuan tia ngaihtuahna ringawta thil han kan han ngaihtuah hi chuan a ne ne duh. A ral a liam mai nih chu mahsengin tawngka ngei a kan ka tang ngei kan han sawi chhuah hi chuan a chiang thin a. Chutiang laiah pawh chuanin a ri ngei hi a lo tha zawk a ni tih pawh tah pawh khan a chiang em em a nih chu maw. Chuan Enoch-a kha Pathian nen an leng dun thin an tih khan Pathian nen leng dun a inkai a inkawm a khatiang ang turah khan kan lo ngai ni mai thei a. Tin, Pathian kha thlarau rawn chhuk thlang a, emaw a bulah rawn awm aniang tih ngaihdan te pawh kan lo nei mai thei a. Mahse, ni lo kha Enoch-a tawngtai mi nih. Tawngtaiin Pathian a be thin. Tin, a len dunpui thin khan Pathian duh dan angin a awm a. Tichuan, eng nge dang nungchang nge lo nei tih chu Pathianin a pek nungchang ang kha a ni. Tete rawngbawltu pakhat chuanin rawngbawltu pakhat chuan upa pakhat a ngaihsan thu sawi a maw? Chutah chuanin chu rawngbawltu'n thusawiinaah chuan chu chu pa chuanin Ka pu chuanin, Tunah chuan Lalpa min veng ka ngai tawh lo, heti chen i min veng tawh a, keima'n kan ti ve tawh ang e a ti a, rorum ka ti lutuk, pa ka ti lutuk a, khatiang ang tur kha kan ni a rawn ti ta mai nih chu. Mahse engin ka ngaihtuah chiang ta e, Lalpa tel lo chuanin engmah kan ti thei lo tih hi kan inhriat thar leh vat ngai em ti ve thei nia kan inngaihna tak hi Setana rilru tak zawk kha a ni tih pawh tiang lai kan hriat chian a pawimawh chuvang chuanin tawngtai Pathian nen kan inpawl tlat hi pawimawh em em a ni. Enoch-a te pawh Pathian nen a ni inpawl thin ni tih kha kan hriat thar avan pawimawh em tih lai kha ka rilru rawn awm a ka rawn sawi leh zawk a nih chu. Tichuanin Nilaini-ah khanin kan kai phei leng a, tah hianin Pathian ṭih mi hruaitu ropui Mosia rawn lang leh ta hlawl mai a. Mosia hi quarter hmasa hmasa leh velah khan kan en tawh a, amaherawh chu hei kan han en chho leh dawn a. Enoch-a kha chu Pathian nena inzawmna nghet tak nei a leng dun ṭhin a ni tih kha kan hria a, chanchin tam tak kan hre lo. Mahse, Mosia chanchin erawh hi chu kan hre hnem em em thung a, a inziak hnem em em mai tu a ni thung a, hruaitu ngaitlawm tak a ni tih te pawh kan zir a nih kha maw. Tah chuanin Mosia nunah khan tawngtaina nun nen Mosia nun kha eng nge inkungkeihna a neih? Tah chuanin zirlai eng nge kan zir chhuah theih tih kha Han sawi leh nghal ila tiraw? Han sawi zau leh nghal mai ila. Ya Mosia hruaitu a nihna anga a hlawhtlinna thuruk ni bawk chu Pathian nena an inpawl thinna leh Pathian nena inzawmna nung an nei tlat kha a ni. Kha kha. Pathian Bible ah pawh khami kha ni kan hmuh ber tur chu maw. Chu chu tin Pathian pawh kha a hmu ngei a ni tih kan hria a. Amaherawh chu Pathian khanin a ropui em avang khan kei mi hmu reng reng Tumah damin an awm lo va, a tih vangin Pathian khan a lungpui karah khan a thawk rua. I Pathian kal pel kha a hnung lam kha a hmu a. Pathian ropui zia te kha hmutu, a taka hmutu a nia. Han hmuh ve te hi chak awm tawh. Pathian hi tunah pawh hian hei Pathian hi kan hmuh Chian loh vang hian amah nen pawh hian kan relationship hi a tha thei lo a, kan inzawmna hi a tha thei lo a. Pathian an lo hmu chiang em em a Enoch-a te hi Mosia te hi. Hei vang hian Pathian nen an inzawmna hi a nghet lutuk a. Tah hian Israel fate khan Pathianin an hnena sawi duh a neih te maw Israel fate pawh khan Pathianin an hnenah khan sawi duh a nei a. A rawn sawi khan chu sawm pek a rawn puan dum dum pawh khan an hlau ta tlat mai. An hlau ta tlat Mosi Pathian zawin thu sawi tawh chuh che nangman sawi zawk mai rawh chuti lo chuan kan thi vek ang a ti ni. Pathian hre chiang tak tak tu Mosi erawh chuanin ti hian a chhang ta a Exodus bung 20 chhoah khan a hlau su Pathianin a rawn fiah che u a nih hi. In mit hmuh a ṭihbai awma a awmna hi in sual lohna turin a ni e, a ti a. Mosia khan Pathian kha a hre chiang em em a. Chuvang chuanin Mosia erawh kha chuan a hlau miah lo ni. Ka kha a danglam em em a. Pathian kan hriat chian loh vang leh Pathian duh loh zawng ang kan awm avang hian Pathian hi kan lo hlau thin a. Tin, a duh zawng tih pawh hi kan ti thei ngai lo, Pathian kan hriat chian loh avang hian a duh zawng leh duh zawng lo te hi kan hriat chian theihna tur chuanin Pathian kan hriat chian kan hmuh a ngai Pathian hi amah pawhin mi zawng anga in thinlung zawng zawng min zawn hmuh a min hmu ang a ti ta. Pathian hei Miriam-i leh Arona te pawh hian Pathian hi an lo hre tawk lo ni hian a lang tlat mai tah pawh hianin a chhan chu Mosia khanin tawngtai Pathian hnenah tawngtaina dil sak avanga a unaute pahnih pawh kha dam leh an ni tih kan hmu a. A chhan chu Arona khanin Israel mite sebawng no lem siamin hei hi in Pathian Aigupta hra Atanga hruai chhuaktu cheu a ni a lo ti hem mai a. Chuvang chuanin Arona kha Pathianin tih boral kha tum a ni. Mahse Pathian kha Mosia khanin Pathian hnenah ngaihdam a dil sak a, a dil sak a, tawngtai sak avang khan Arona kha a nunna zuah a lo ni ta. Tin Miriam-i pawh khan Mosia-in Kus mi hmeichhia nupui a nei avang khan Mosia kha an lo hek ta maw? Pathian lakah khanin an lo vui ta. Kan hnenah pawh hianin. Thu rawn sawi ve thei tho lo mi? A rawn ti ta a ni. Mahse Pathianin, Pathian thinrim chuanin Mosia chungah khanin an lungawi lo a ni tih Pathianin a hriat khan an pathumin a ko a. A pui ni lai te hi maw an pathumin a ko ngat mai ni. Miriami leh Arona an unau khan maw. Tichuanin ka zawl nei te chu maw ka hrilh thei anga. A ti a ni tih a Pathian khan a zilh hau a. Mosia chunga an rilru put hmang kha a that loh em avang khan Pathianin Miriami kha tihlum kha a duh ta. Amaherawhchu a lo phar ta a ni. Tichuanin Mosiain a tawngtai sak leh vang khan ni sarih a dil sak leh vang khan ni sarih chhung pa ten an fa ten pa te an tih zah chuanin ni sarih maw an eng nge thin ur lo ang em mi maw a ti a. Tichuanin khatiang khanin Miriami pawh kha a ngaidam leh ta a ni chu Pathian chuan Mosia dil sakna avang khan. Chung chu kan hmuh theih a ni a, Mosia, Pathian ṭihmi hruaitu ropui Mosia nun hi a unaute thikna te pawh kha a ngaidam thei tlat mai a. Miriami leh Arona te hi Pathian chuan hrem nghal kha an phu viau a, mahse chutiang a ti lo chuan a ngaidam nghal mai a. Tichuan an lo dam leh theih nan Pathian hnenah a dilsak bawk a ni tih kha kan hmu a ni. Tah hianin Mathaia bunga chang 44 hi Mosia nun ropui zia kha hetiang hianin kan hmu a. Kei erawh chuan ka hrilh a che u, in hmelma te chu hmangaih ula, a ti duhdah tu che u tawngtai sak rawh u. Tichuan Kolosa Bung thum chang 13 kha. Tu pawhin tu chungah pawh thu pawi nei ang ula, indawh tawnin ngaidam tawn ula, Lalpan a ngaidam cheu ang tak khan ngaidam ve rawh u. Umm. Tah hianin Mosia pawh khan a unaute kha a chunga rilru chhian put pawh khan a ngaidam hmiah mai ni. Heta Mathaia bunga chang 44 leh Kolosa bung thum chang 13 kan chhiar ang hi Mosia nun chhuahpui a ni a. Kei erawh chuan ka ti a che u, in hmelma te chu hmangaih ula tia Isuan a lo sawi ang chiah kha. Mosia nunah pawh hianin a ropui em em a ni. Mi ngaihdam theihna, Pathianin mi ngaihdam theihna a nei ang chiah nangni pawhin mi ngaihdam theihna nei ro min ti ang hian Mosia nunah kha kha kan hmu ni. Ropui em em a, sawi tur tam tak a awm a chuan kha kha ti laia khanin kan zir theih ni mai se. An pawimawh em aw Mosia kha ni e Pathian be tur khan tlangah te khan a han kal thin a han tawngtai thin a Pathian hnena in hlan thin kha ni a. Tah chuanin Pathian pawh khan awmpui a chuan Pathian a ṭih em avangin kha in hmelma te hmangaih rawh u a tia kan hmelma an ni miah lo va min hmelma tu zawk an ni nihna takah chuan amaherawhchu chu chung pawh chu kan chunga lo sual ringawt a pawh kha ngaidam turin min ti nih chu chuvang chuanin mi kan chunga thil tisual tute pawh kan ngaihdam theih loh laia enge an chungah pawh kan tihsual ve loh te va ngaihdam kha chu thil har deuh tur a ni tin Mosia Khan a ngaihdam har em em tur chu kha Miriam-i khan a thik ngawih ngawih ang kha ni mai nge kan bulah a rawn inpuan ve theih loh a ti hial a nih kha maw? Khang te kha a min nihna takah chuanin a rilru nat thlak dawn a ni Moses tan khan mahse a tawpah khan a rawn sawi a ih hmelma te kan hmangaihna kha tur khan Moses nun kha kan englo ngai a tah chuanin tiang laia kan zir chhuah ih theih pakhat awm ka tih chu khatia Moses awm loh hlana a rawn ana A mite, maw Israel fate ho an mang ang Pathian an din an zawn laia sebawng no lim an lo siam ta mai a kha. A pawi ka ti em em na chhan chu Mosia khan lo innghat lutuk a tih kha. Mihringah hian kan lo innghat lutuk ang tih hlauhawm tunah pawh hian. Kohhran upa ah te, pastor ah te aw Mi famkim an ni bik lo a, an fel lo ve thei lawm, kan kohhran upa te, pastor te pawh an ti sual ve thei. Khami vang khan rawngbawltu an nih an ti dik lo a, chuti khati, chutiang khati kan beisei an lo pha lo a nih pawn ho, mihring a innghat tur kan ni lo. Pathian ah tho tho in kan inngah pawimawh. Chutah chuan vawiin kan zir chhuah theih chu Mosia nun tang ho Pathian ah hian innghat leh zual ang u. Chu chu a to ber a, eng nge Enge ka a nghet ber zawk a ni tih kha kan sawi bel leh hram duh nih chu. Thal tuk pawimawh lutuk. Tichuanin ni nga ni ah khan kan kai chho leh anga Mosian Israel hnam a dil sak tih kha nia tiang laia Pathian thu a rawn dah hi kan chhiar anga tichuanin min sawi zau sak leh nghal mai anga tawh. Exodus bung 32 chang 31 leh 32 ah hian tichuan Mosia chu Lalpa hnenah han kal leh a, Aw, heng ho te hian thil sual nasa tak mai an lo ti ta a, rangkachak Pathian te chu an lo insiam ta, amaherawh chu an sual i ngaidam thei engemaw chu i theih loh zawngin i lehkhabu i lo ziak tawh ata khami thai bo turin ka ngen a che, a ti a. A van ropui em tiraw? Tiang lai khanin tihan min han sawi zau sak leh nghal mai la. Mosia nun ropui zia kha tiraw? Heng mite i ngaihdam theih loh chuanin i nun nunna lehkhabu a ka hming ziak kha thai bo mai rawh a an ti hi a ni. Isua Isua nungchang chiah chiah a ni Mosia hi. Keini misual ber te ah Thi ai rawn thi duh maw? Isua ropui em em a, Israel faten sebawng no lem rangkachak hmang an lo siam, an lim an lo siam a, khatah pawh khanin Pathian hnenah ngaihdam a dil sak a, tuna i rawn siai tak chiah kha. Tah hian Deuteronomy bungkua chang 19 kha Mosian ti hian a lo sawi a, Nangmahni tiboral tura Lalpa thin urna A thinrimna leh lungnih lohna nasa tak chu ka hlau si a, nimahsela chumi tum pawh chuan Lalpan ka thu chu mi lo ngaihthlak sak a, tiin a sawi a ni. Pathian a mite thu hi a lo ngai pawimawh khawp mai a, a mite tawngtai nai ti teh ang. Mosia ngensakna te kha Pathian chuanin a lo pawmsak tlat mai a ni. Chuvang chuanin Pathian pawh Thu pe thei ang hial hei thu thu rawn maw i a tawngtaina ropui lutuk kha Pathianin a ngaihdamna. Tah khan ete ropui deuh chu Mosia pawh kha tual that a nia, thil tha lo ti ve tho a ni. Mahse khati chung khan Pathian khanin Mosia tawngtaina kha an ngaihthlak sak a, an chhan sak a nih chu ete a ropui ropui lutuk. Chu vang chu keini pawh kha min chhan sak thei lutuk tih kha ka rawn inrawlh zawk a nih chu inthlahrung deuhin. A tha lutuk. Mosia kha tiang hian a lo sawi leh bawk a, ramtiam enthlatute an lo kir leh pawh khan Chu chuan Lalpan ka ti boral dawn a tih cheu avang khan Lalpa hmaah ka bawk khup a, ni 40 leh zan 40 ngawt ka bawk khup a tih khan ngaihdam a lo dil sak leh a ni. Pathian an rin loh avang khan ramtiam ven thlatu te maw tam zawk khangah te pawh khanin Pathian hmaah khan ngaihdam bawk khup khan ni 40 leh zan 40 lo dil sak a nih chu. Chuvang chuan min tawngtai saktute leh Min dilsaktute lo hlut zia hi chatuana nunna kan neih theihna tur a lo nih zia chu. Dam lo kan intawngtai sak lo hlut zia te hun tlem te an nei a, an lo dam leh hian a hlu lutuk a ni. Kan nunna pawh sei a nih hi a hlu lutuk a. Chutah chuanin Lalpa tan Kan inbuatsaih leh theihna hun a ni ta. Hei damlo serious tak pawh kan han tawngtai pui kohhran ten tawh kan han tawngtai pui thinlung leh tih tak zetin kan han tawngtai pui a, an rawn dam tha leh a, Pathian ropui zia an rawn hmu leh a, Pathian a awm zia an rawn hre thar leh a, an rinna kha a chak phah leh a nih chu. Chuvang chuan tawngtai saktu kan neih hi kan pawimawh em em a ni tih kha tah hian a rawn sawi bawk a. Tichuanin Biakbuk rawngbâwl tura Levia chi a tih hran khan heti hian a lo sawi leh bawk a, tin, a hma ang bawk khan tlangah chu tlangah chuan ni 40 leh zan 40 a Lalpan ka thu ngaithla a, a ti boral duh ta lo cheu a nih kha. A lo ti leh bawk a ni. Mosia hian a mite tan hian tawngtai, Israel fate tan hian tawngtai na sak nasa em em a. Hetiang hian Pathian chuan Mosia tawngtaina kha a lo ngaihthlak sak thin a ni tia. Mosia hian Pathian a hmangaih em em a, a nungchang pawh a hre chiang hle bawk tih kan hmu a. Point khatna. Mosia khan Pathian a hre chiang em em a. Tichuanin Pathian hnena ngenna a dil leh Pathian hnena a sawi rilru khawih deuh mai chu a hriat chian zia chu Ti hian Mosia khan a sawi a ni. Miten i mite kan ni tih an hriat theihna chu nang kan hnena i awm zel hi a ni lo em mi? Min awmpui zel loh chuan awmzia kan awm lo tih kha hei a lo sawi ni kha maw Exodus kan en chuan. Chuvang chuan Pathian kha hre chiang lutuk a, Pathian awmpuina kan chan loh chuan mi eng ang nge kan nih tih hi a chiang miah lo. Tu lam tang nge kan nih tih hi a fiah lo ni chu. Pathian awmpuina kan chan a, Pathian hruaina kan lo dawn hianin Pathian mi kan ni tih kha a awmpuina kan lo chan khan a lo fiah thin a. Pahnihna hian Mosia hi a huaisenin a rinawm hle a, a rinawm hle a ni tih kha a rawn sawi lang a. A huaisen zia chu nichina kan sawi ang khan nunna bua Ka hming pawh a thai bo mai rawh a ti hmiah mai ni. Chuvang chuanin a huaisen em em a, a nun kha ropui lutuk a, misual te ngaidam tur khan a ropui hle a ni nun kha. Tichuan a pathumnaah hianin Pathian hnenah a thu a lo thun tawh chu hre reng turin a ngen bawk a. Aw, a mite hnena thu a tiam te pawh kha hlen chhuak ngei turin a phut bawk a, Pathian kha a phut ngam a nih chu, a ngen bawk a, hrilh bawk thin a. Tichuanin Pathian hruaina an lo chan thin tawh dan pawh kha hre reng, a hre reng thin bawk a ni, Mosia khan. Tin, a palina hian Pathianin a tawngtaina a rawn chhanna chu eng pawh ni se lawm takin a pawm mai thin. Mosia hianin a tirah kha chuanin a pawm thiam lo ve deuh a, amah kha a in en a ni. Mahse Pathian nena inpawhna thuk tak an nei zel a, Pathian a hriat chian hnuah kha chuanin Pathian a duh dan ang zel khan a awm a hre chiang em em a. Kan duh ang chhanna kan dawng emaw, dawng lo emaw a nih pawhin bang lova tawngtai chhunzawm zel tho tur kan ni tih hi a rawn sawi a. Dik khawp mai a. Eng hi a tun kara kan zirlai ho chu ni a. Mosia ropui zia te Israel fate tana a ngen sakna avanga Pathian ngaihdam nan chan zia te kha tiang khanin kan zir thei a. Ang kha kan zirlai zir theih te chu a niin ka hria. A van pawimawh em ngaihnawm khawp mai a. Ka tawp kha rawn khar ti tih deuh a mahse engin teh hian ka rilru a lo awm i han ti rik leh zuai ka duh a a tawp a a tawp point tak hi pawimawh ka ti lutuk a Pathian in a tawngtai chhahna chu eng pawh ni se lawm takin a pawm mai thin tih lai hi mihring ngaihah chuan a tha lo deuh pawh a lo ni thei a e tinge ka tawngtai chhahna a ni thei lo ang a tinge harsatna a rawn thleng a tinge natna a rawn thlen tih chang kan nei ta mahse Mosia kha chuan a vui miah lo a pawm vek. Kha tak kha a van pawimawh tak em, kha khan i huaisen a dik tak zawk chu tih lai kha ka rilru a la awm a nih chu maw. Vawiinah hian a ngaithlatute zawng zawng pawh Daniel-a'n harsatna tawh karah pawh tawngtaina thlah thlam lo va, Enoch-a pawh Pathian hnen len dun thin lai reng pawn midangte hnena chanchin hra hrilh darh tura nungchang leh mizia lantir a, Mosia pawh a chheh vela mite sual tak pawh ni mahse, Ngaihdam nan chan theih nan Pathian hnenah ngenna nen, tawngtaina nen, dilna nen a thlen a, ngaidam turin a ti bawk a. Amah ngei pawn a ngaidam zel. Aw, amah ngei pawn a ngaidam zel a. Chu nun chu vawiina mite hian kan nei ve vek thei tih hi kan zir chhuah pawimawh. Mosian a thei a, Daniel-an a thei a, Enoch-an a thei nih chuan mihring ve tho an nia, midang lam bik an ni lo, thluak tha bik pek an ni chuang lo, ka in ang khat vek. Heta pakhat lek kan sawi leh. Aw aw. I a duh ang chhanna dawng a dawn loh pawh khanin i a lawm tho a ni. Chu chu a chianna em em chu i lung vawi hnih a vuak a Pathian thu awi loh avang khan Kanan ram nang erawh chuan i kai i lut ve lo ang tih khan erawh kha mi vang chauh pawh Pathianin luh a phal loh kha Mosia chuan lawm takin a pawm. Ni e. Ka lo ti sual a ni tih kha a inpawm. A inpawm theihna kha ropui lutuk. Mahni in mahni tih sual inpawm theihna hi ropui. A huaisen. Huaisen. Mahni kan inpawm theih loh hi chuanin maw midang hi mahni ai tha zawk ten kan hmu thei lo a. Hei hi a hlauhawm em em Mosia ropuina em em chu a tihsual pakhat chauh awm chhun kha. Lalpa kha chu a ti lo chuan awm chiam lo. A inpawm hmiah a ni. Kanan ram Ram tiam kha hmuh chak lutuk a, Ellen G. White-i phei chuanin a lo ziah hianin A khawngaih thlak lutuk Mosia kha maw? Krista tuarna tur te lo hmu lawk a ti khan Krista vah vaih dan tur te lo hmu lawk ve a ni ti. Chu chu Mosia chuan lawm takin a pawm a, tichuan Pathianin a muthilh tir ta a ni tih kan hria a ni. Ni e tiraw, chhuan lam siam duh ta se Evi-na Adama eh Adaman Evi an mawhpui Evi-in rul a mawhpuh ang deuh khan Mosia pawh khan a mawhpui thei, hei Israel fate hruai chhuak tura mi tir te hi an sual em alawm. Tih lo ngaihna awm hleinem nang pawh ni le i ti ve ang chu pawh ti mai thei sin ber a. Chuvang chuanin chhuan lam siam dawn ni ta se a siam thei mahse Mosia khan a dik lo a ni tih a inhre nghal thei a, ngaihdam an dil nghal thei lai kha a huaisen a ni. Mi huaisen dik tak a ni kha tiang kha. Tlawm ngam kha mi huaisen. Tlawm ngam lo ka dik alawm tia ti deuh hei kaltlangpui kha chu mi huaisen ni thei lo zawk tih lai kha kan zir chhuah pawimawh a nih chu. Tichuanin tiangah hianin zawlnei ziak pawimawh tak mai rawn tah chhuak leh a tawpna kan chhiar ang a, tichuan ka chhiar zawhah Pu Vana'n tawngtaina in kan hun chu min khar sak dawn nia. Pathian kan hmangaih em avangin a hnenah kan tawngtai thin a, Kan nuna thil thleng engkim, kan lawmna te leh hlawhtlinna kan chan te, kan phurrit te leh kan manganna te, kan duhzawng te leh kan mamawh te hnena thlen loh kan nei, kan loh kan thei ngang lo a ni. Pangpar pangpar in ni awmna lam a hawi thin ang hian rin loh taka thlemna kan tawh hunah pawh kan ngaihtuahna ten amah lam a hawi nghal a hawi nghal zel theih nan Pathian hnaih takah kan awm thin tur a ni a. I thil duh te I lawmna te, i lungngaihna te, i manganna te leh i thil hlauh te chu a hnenah thlen thin rawh. Ani chu i ti hah thei si lo va, i ti chau thei hek lo. I lu a sam zai awm zat lam pawh chhiar vek tu chuan a fate mamawh a ngaihsak lo dawn lo tih a chiang a. Hmangaihna khat a thinlung chu kan manganna te leh kan manganna thu kan sawi chhuah mai te pawh hian a khawih em em zel asin. I rilru tihahtu apiang chu hnenah thlen zel la, ani chu lei leh van thil awm zawng zawng chunga roreltu ni vangin khawvel pawh hi a chelh kang a, a phurh zawh loh khawp a rit engmah a awm lo. Thlamuanna kan neih phahna tur a nih dawn phawt chuan a hriat tham loh tur khawpa te tham engmah a awm lo bawk a, kan thil lo tawn tawhah khan a hmuh tlak lo khawpa chhia a awm hek lo, a chinfel theih loh khawp tur khawp eng buaina mah a awm lo va, a fate chungah chhiatna lo thleng hi hmuh loh pakhat mah a nei lo. Kan vanpain a lo hriat loh tur emaw a ngaihven Nghal loh tur emaw kan rilru ti hreawmtu zahna te, kan hlimna thlentu chanchin lawmawm te leh kan ka atanga chhuak tawngtaina te pakhat mah a awm lo bawk a. Kan chunga thil engkim thleng hi a hre vek thin. Pathian leh mimal tinte inkara inzawmna awm hi danglam bik theuh leh a famkim ni vek a ni a. Leiah hian midangte tumah Awm ve lo emaw tih hial turin leh a fapa duh tak a pek ve ni ve midang an awm lo emaw tih tur khawpin min rawn ngaihsak em em theuh a ni. A van ropui em tawh. Amen. Ropui tuk tha lutuk. Tawngtaina kan nei ngei aw. Min hmangaih em em tu Lalpa tun hunah khan kan nuna nangmah nena kan inlei chinna kan neih theihna turin zirlai pawimawh tak mai Daniela te a thiante nen tichuan Enoka atang te Mosia nun atang te Lalpa kan phak ang tawkin kan rawn sawi a, khawngaih takin ngaithla tu te thinlungah leh a zirtu te thinlungah chiang zawkin thlarau min hriat fiah tir la. Amen. Nangmah nena kan inzawmna kan tihngheh zel theihna tura entawn tur i mite min lo hnutchhiah. Entawna Eng hunah pawh nangmah nen inzawmna kan nei thei reng a ni tih chiang takin tunah khan min zir chhuah tir avangin lawmthu kan sawi a ni. Amen. Tichuanin kan zirlai kan zir leh zel turah pawh i malsawmna kan rawn dil a. Hei aia chiang leh fiah zawkin thlarauin min hriat fiah tir zel turin min hmangaihtu Isua hmingin chu chu kan rawn dil e. Amen.